na kathil ron siam tur chu basmati rice Zeera ne na tui taka kan dan o tuna kan lo siam thananga ti hian hi kan chuanga chuan tel pona siam theya chuan du chuan giu du chuan butter o ka chu mani nei rem chan dan ang chuan hei hi nia ka rice ron siam tur chu chuan hei hi basmati rice ania hemi bol ni hi o chuan tel hi asanga tel asat huna heng hi kan thla kang longpar thak thing le thing hmarcha le elaichi o tuna chuan kan giu thlak kha tikhuan alo sa to a chuan Zeera kan thlakang Zeera hi thlak tam deuh hlek turania chan chu Zeera rice kan ti khamo kan khat yan ni Zeera hi nei rem chan lo pon ama rice hrim hrim hi atuya along top pon kan thei tho o chuan gas kan sima hei hi kan thlakang hei hi thak thing chuan hei hi elaichi chuan hei hi thing hmarcha hei hi longpar o chuan khu tlemin tikhuan kan ur deuh cheranga na chuan hei rice hi kan thlakanga rice hi minute som hni vel tuya ka chia chuan a tui kha ka ti thora chuan hian kan chokanga yan chokanga gas kan ti hna manga kan chok deuh ri ang minute khat vel tuna chuan minute khat vel ti hian kan chok to a chuan chi la thak lava chi kan thak man tui kan thak photang tui hi achim chang tur ania chuan gas hi ti san lo tur gas kan si manga tui kan thak nuwa hian kan ur cherang tuna chuan tui kan thakang tui hi achim chang tur kan chokanga tuna chuan chi kan thlakang chi hi kan siam tam dana zirte kan siam tlem dana zirte khan thak tam dan tur le tlem dan tur kha a hriat theia chuan ti hian kan chinanga gas kan sima kan ur cherang tui po lo kang zo trep to a tikhuan hian kan check le chinanga gas kha kala sim char ti hian ka china ka ur chera chuan hemi tui hi akang kan ngak le ang ti hian kan la sim le rianga kan chin le riang tuna chuan alo min to a he tui kang to a among po hi kang me alowa chuan ti hian minute som kha ka ur cher ta chuan a chunga hian dania hring
hian kan thlak anga chuan minute som vel kan la chin ang ti hian tuna chuan hian kan kholh chhuak anga he a hnuai hi kang meh lo ta tengah hian ti hian la chhuak anga a tui hmel khawp mai lo siam chin ve treuh dawn nen